Pathian thu thianghlim te chhiarin lo ngaithla ila. Exodus bung 19 changa Exodus bung 19 changa Chuvangin ka thu in ngaihthlak tak zet a, ka thuthlung hi in pawm chuan khawvel hnam zawng zawng zingah hian ka tan rothlan bik in ni ang. Khawvel pumpui hi ka ta a ni si a. Kan chhiar leh hmain hei a kan team director kan hotupa ber vawiinah lo lang thla thei nawlh mai a, taksa chak lohna ten a bawm ve mek bawk a. Chuvang chuan kan zingah a lo lang ve a, nakinah kan la indintir na chungin Pathian thute kan chhiar zawh hian an intawngtaina hun min hman sak sela, ram leh hnam pual inkhawm Pathian hian a hlan sela a tha ang e. Deuteronomy bung 26 Deuteronomy bung 26 Chang 17 atangin chang 19. Deuteronomy bung 26 chang 17 atangin, Vawiinah hian Lalpa chu a kawng te zawh a, a dan te, a thupek te leh a rorel te zawm a, a aw te ngaihchan tumin Pathianah inthlang ta a. Tin, vawiinah hian a tiam cheu ang khan a thupek zawng zawng te inzawm a, ama pual bik ni tur leh a lo sawi tawh anga Lalpa in Pathian tan mi thianghlim in nih theihna tur leh hnama siam zawng zawng zinga fak te, hming that te, chawimawi te hlawh turin Lalpan a thlang cheu a ni, a ti a. Psalm number 33 chang 12 Psalm number 33 chang 12 Lalpa Pathian a nei hnam chu an eng a thawl e, ama rochanna a thlan mite chu. Isaia bung 62 chang 12 Isaia bung 62 chang 12 thu. Tichuan anni chu mi thianghlim ho Lalpa tlan teh an ti ang a, nang chu zawn chhuah kalsan loh khawpui an ti ang che, tiin a ti a. Chanchin Tha Mathaia bung 21 chang 43 atangin. Mathaia bung 21 chang 43 pathum atangin Lal Isua thusawi tehkhin thu a ni a, hei hi vawiina kan thusawi innghahna laipui tur pawh a ni dawn a ni. Chu mi avang chuan Pathian ram chu inhnen ata laksak a ni ang a, a rah chhuah tur hnam hnenah pek a ni ang tih ka hrilh a che u. Tin, chu mi lung chunga tlu chu keh sawm ang, a delh phei chu rawt dip ang a ti a. Tin, puithiam lalte leh Farisaite chuan a tehkhin thute chu an hriatin anmahni chung thu a sawi tih an hre ta a. Tin, amah man, amah chu man an tum a, nimahsela mipuite chu an hlau sia zawl nei an ruat avangin. Rawm bung sawm chang 19 leh 20 Rawm bung sawm chang 19 leh 20 A ni leh Israel mite an hre lo vem ni? Chi a sawi tham loh te chu hmangin ka thik tir ang cheu a, chi fing lo te chu hmangin ka ti thin ur ang cheu, tiin Mosian a sawi hmasa ber. Tin, Isaia'n huai takin mi zawng lo te hmuhin ka awm a, mi lam lo te hnenah hriattirin ka awm, a ti a. Galatia bung li chang 24 atang hian chang 28 zovin. Galatia bung li chang 22 atangin heti hian ziak a ni si a. Abrahama'n fapa pahnih a nei a, pakhat chu bawi nu lakah, pakhat chu bawi lo nu lakah. Bawi nu laka mi chu tisa dan angin a piang a, bawi lo nu laka mi erawh chu thu tiam avangin a piang a ni tih hi chung thu chu tehkhinna a ni. Chung hmeichhiate chu thuthlung pahnih an ni. Pakhat chu Sinai tlanga mi bawi ni tura fahringtu chu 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 Hagari a ni. Tin, Hagari hi Arabia rama Sinai tlang chu a ni a, Jerusalem tunlaia awm nen hian ang khat an ni. A fate nen bawiah an awm si a. Chung lam Jerusalem erawh chu bawi a ni lova, chu ngei chu keini nu a ni. Nang ching fahring ngai lo, hlim rawh, nang nau vei ngai lo, au chhuak rawh. Pasal nei mi ai chuan khawhar nu chuan fa te nei tam zawk si tih ziak a nih kha. Tichuan unaute u, keini hi Isaka ang khan thutiam fate kan ni. Thutiam fate kan ni. Thu Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Ti mai la, ka ti hreh viau na chung hian hei chhimtute kan nei a, Sihphir lam tangin kan nu te kan pa te an kan unau te an lo kal a, kan director hovin ka pa te pawh an lo kal ve bawk a, Sihphir lam pang atang lo kal zawng khan an ding ngawt mai teh u, ka pa te ka nutei te ho te kan director thiannu te kan u te ho te an ni umm ta rawh se. Levain hi pual ram leh hnam pual tih chu pual nih tawh reng reng chuan mi zawng zawng a huap lo tihna pual reng reng chu chuvang chu hnam zawng zawng a huap lo vawiin a kan thusawi tur hian mahse hnam zawng zawng tan a ni. Tah chuan Pathian thu a lan dan hian kan sawisel thei a ni lo. Lalpa kan Pathian engkim siamtu, lei leh van siamtu, hnam zawng zawng siamtu, ram zawng zawng neitu hian ama pual hauh a nei ve thin tlat a ni. Thik thei a ni lo. Vawiin chu hma kan sawi sawma pakhat pawh kha Lalpa pual a ni. Awmzia tak chu. Kan lehkhaivah pawhin Lalpa pual ti zawk ila ni awm takah ka ngai a, Pathian ram ip ni ti leh tlat thin a, Lalpa pual sawma pakhat hei chu kei inah rawn la rawh u a tih ngat kha a nia, inkawl tur a ni lo kha, kha chu in ta a ni lo, ka ta tur a nih kha a rawn ti tlat kha a ni a. Tichuan Kohhran hmeichhe lam chuan buhfai ṭham an lo buaipui ve leh a. Buhfai ṭham belah burah Lalpa pual an lo ti ve leh a. Tichuan Pathian hi malsawmna min pe a, sawm bia chhiara pakhat hi ama pual tur a ni a. Chuvan thuthung lui aṭang reng reng thil a en ang a, in thlai thar hmasa ber Lalpa pual, in ran piang hmasa ber Lalpa pual tih a hauh vek ngai lo, pakhat hauh hi a nei ve ṭhin a. Chu chu thil lo awm dan bul chu ni. Chutiangin khawvel hnam a siam zawng zawng zingah hian ama pual tur a thlang a. Hnam te khan an han thlang a ni lo, ama pual tur a thlang a ni. Kohhran upa te pawh hi kan thlang cheu a, inpawm mai a nia. Pathian pawhin ama pual hnam turin min thlang a, a pawm mai tur a ni. Chu chu in pawm chuan ti a nia, pawm loh chuan ti ngaihna a awm lo thlang mah se. Bible ah hian en reng reng ula, Pathian hian a mi Israel te hi ka thupek zawma in hnena ka thupek chu in pawm chuan ka tan ro thlan bik in ni ang. Pawm loh chuan theih tlat loh. Upa lem nge nen thumun reng a ni. I pawm em? Hei Kohhran ho ten rawngbâwl turin an thlang ta si che a, an ti a. Pawm lo an tih chuan tingaihna a awm lo. Pawm e an tih chuan a ni thei ang chu. Pahnih a nei a, pakhat chu bawi nu lakah, pakhat chu bawi lo nu lakah. Bawi nu laka mi chu tisa dahin a piang a, bawi lo nu laka mi chu thutiam avangin a piang a. Tisa dan a piang leh thutiam avanga piang fa pahnih a nei dawn a. Chu chu Bible chuan tehkhinna a ni e a rawn ti ta a. Enge an rawn tehkhin tak ang le? Abrahama'n fapa pahnih a neih khan a fa pahnih lo pian dan lah kha inang lo leh nghal pakhat tisa dan pakhat thutiam chu chu tehkhin thu a ni e a rawn ti ta kalh sia. Fahringtu chu Hagari leh Sari a nia, chu hmeichhia pawh chu thuthlung an ni a rawn ti leh bawk sia. Eng thuthlung nge ni ta ang le? Engati nge fa pahnih hrin dan inang lo an lo pian tak tih kha Bible ziah dan chu ni ta a. Tichuan pakhat chu tisa danin pakhat chu thutiam avangin tih a ni. Tichuan Bible kan hmuh chuan Lazara te leh mi hausa an thih pawn Lazara chu Abraham ang chhungah a awm a ti a ni. Bible-ah hian Abraham hi mihring a ni. Mahse mihring hi Pathian tehkhin nan sawi hmang sawi a ni thin. Chuan Abrahama chu Pathian chan chang, Pathian dinhmunah ding tlat a ni. Chu chuan fa pahnih a nei a ni. Tisa dan leh thutiam avangin. Chuvangin keini Mizote hi Pathian hnam thlan Lalpa pual hnam thutiam avanga lo awm ta kan ni e tih hi kan sawi tur chu ni ta a. Tisa danah Israel kan ni ve lo ve. Juda thlah kan ni lo. Tisa dan ni lovin thutiam avang zawkin a ni tih a ni Bible-ah chuan. Thutiam chu enge kan tih chuan a hma daih a thil lo sawi lawk tawh, thil lo sawi lawk anga lo thleng hi thutiam. Isua Krista pawh kha thutiam avanga lo piang, engvangin a pian hmain an lo sawi lawk nasa tawh em a, kha a lo awm hma lo hrilh lawk tawh anga lo awm ta hi thutiam chu a ni. Isaka chu thutiam avangin a piang tih pawh kha Pathianin an nupa ching an nih lai daih tawhin Sari ngei hian fa a la hrinsak ang che tih thu a lo tiam tawh a, awihawm loh deuh mai a nia nuihzat thlak a nui an nui reng an ni pawh. Chutiang anga thu tiam avanga lo awm thil tih vang ni lo, thu tiam avanga lo piang chu Isaka a ni ta a ni. Chu chu a kal kawng chu ni ta a. Tah chuan eng nge thu tiam chu tih en ta ila. Rom bungkua kan chhiarah chuan Israel mite kan hre lo vem ni? Mosian a sawi hmasa ber an ti eng? Chi a sawi tham loh te chu hmangin ka thik tir ang cheu a, chi fing loh te chu hmangin ka ti thin ur ang cheu tiin Mosian a sawi hmasa ber. Umm, a sawi hmasa ber tu Mosia sawi kan en ang. Deuteronomy bung 32 ah hruaitu ropui Mosian Pathian hnam thlan Israel te pungkhawm zawng zawng hmaah thu a sawi ta a. A thih hnu fe a kha hnam awm dan tur thlengin a sawi a, Bible inziak dan phei chuan, Tichuan Mosia chuan Israel pungkhawm ho zawng zawng hnenah an beng hriatah chuan heng thu hi a tawp thlengin a sawi a, en ti ringawt mai ania, a tawp thlengin a sawi nih chu. Khu Pathian lam thlan ten a thlangtu an tluk san a, lungpui Krista an tluk khul a, chumi an tluk hnuah pawh chuan anmahni thik tur hnam lo pawn a buatsaih leh dawn tih thleng khan an tluk hma deuh deuhin an sawi lawk a nia, sawi nasa nge thu tiam a ni chu chu, chu chu ziakin a awm ran a ni. Tichuan. Lalpa hnam thlan Israel te chu Juda te khu an ni. Juda an nia mahse an hnam hming chu Israel a nia, a chhan chu Mizo ang tho mawle, Mizo ang tho an ti la, kan ang zawk nge min ang zawk pawh kan hriat tawh loh hi. Israel tih hi hnam hming a ni lova, mimal hming a nia. Jakob-a Peniel-ah Lalpan a khel ruh a tih pelh sal sak nia, Israel tiin ka ko ang che tih kha mihringin an kohna tur ni mai loin Lalpan a kohna a ni zawk mah. Lalpa hming phuah sak a ni mah a. Chu chu Isaia bung 40 leh tih en chuan Israel tih chu hnam hming atan an hmang ang tih a lo awm leh ang a, tichuan hnam hming an hmang ta a. Keimahni hian Israel hnam kan ti a, anni chuan an inti lo. Eng hnam ngei nih zuk ti mah rawh, Juda an ti daih ang. Chu chuan Mizo pawh hi kan thlah tu bul han ti tak tak chuan Luseia fate ti atangin a intan a, tichuan Luseia fate kha kan nia, Lusai kha kan ni leh ta mai a. Tikhan Mizo kha kan ni leh mai tawh a nia, mimal hming kha hnam hmingah kan pu lut a nia tih hi kan awm dan a nia. Chutiang zelin Israel pungkhawm chu Mosian thu a hrilh ta a, a tawp thlengin a sawi ta a. A hre tur pawh kha an sawm zau khawp ang aw. Beng lo chhiru van te u, umm, van han hrilh a, van te u lo ngaithla ula, ka tawngkam chhuak leilungin lo ngai rawh se, lei leh vanin lo hre ru le, hei hi he hnam awm dan tur chu a ni ang. A thlangtu Lalpa hi an tluk san a, an chhandamna lungpui an ngaihnep a, anmahni hringtu an ngaisang lo va, hnama siamtu Pathian an theihnghilh hunah chuan chi a sawi tham lo, hnam a chi fing lo Lalpan a chawi leh a din chhuak dawn a, chu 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 Pathian hnam thlan tluksantute thik tur Lalpan hnam a buatsaih dawn a, chu a hnam buatsaih tura chu chi a sawi loh tein ka thik tir anga hnam a tein ka ti thin ur ang tiin Mosian a sawi hmasa ber a. Chu Mosia lo sawi lawk thutiam ang ngei chuan anni khuan an chhandamna lungpui Krista an ngaisang lo va, anmahni siamtu Pathian an hawisan a, anmahni hringtu lungpui an ngaisang lo va, a siamtu Pathian Theihnghilh tak avangin Lalpan a lo tiam lawk angin chi a sawi tham lo hnam a Chi tlem te, chi fing lo hnam kha Lalpan ama pual atan a buatsaih dawn ta a ni. Pathian chu fakin awm rawh se. Chu chu keini hnam hi kan ni ta a. Chi fing lo hnam a, chi tlem te, hnam tlem te, chi a sawi tham loh ti a ni. Enru Mizo te hi maw khawvel danah hnam a chhiar tham kan la ni lo, kan tlem lutuk. Mahse UNO te kal tlang meuhin he hnam hi hnamah min rawn chhiar ve ta ringawt khawvel chhiar danin. Hnam kan la tling lo a, chu chi a sawi tham loh kha ania, vai te chuan tling lo an tam lutuk. Hnam chi a sawi tham loh te kha ania a din tur a kha. Hnam a an tia, chi fing lo hnam a, chi a sawi tham loh hnam tlem te ti ania. Chu chi a sawi tham loh a tihah chuan hei keini hnam tlem te hi kan ni ta a, hnam a chhiar tham pawh kan la ni lo va. Chi fing lo hnam a an ti leh nghal a, chhur a thlah kha kan ni ve chiang khawp a, a chiang ta reng a ni. Keini lo kha qualify an awm lo reng reng a. Chuvangin chu hnam chu hetah a lo thutiam a lo sawi lawk ang khan khu mite thik tur, a hnam thlan a thlangtu hawisantute thik turin Lalpan a din dawn ta a, amah a buatsaih dawn ta a ni tih hi Bible zirtir dan chu a ni. Pathian chu fakin awm rawh se. Mahse keini chuan kan Pathian thusawi hi an chhum bung khawp a maw? Tichuan Israel te chuan a thlangtu Pathian an hawisan ta a, an chhandamna tur lungpui Krista an duh ta lo va, an tlu ta a, chu lungpuiah chuan an tlu ta a tih chin zawng Pathian thu kan sawi a ni. Juda ten Pathian an tluksan em han ti la, aw tluksan intiang a. A tluksan chinah kan tawp a, Mosia chuan an tluksan hnua Lalpan hnam a din leh tura chu chi a sawi tham loh tiin a rawn sawi tlang ta a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Juda ten Pathian an tluksan em ti la, kan vaiin pastor zawng zawng pawn aw an ti vek ang a, ni leh an tluksan tak hnuah khan Pathian thutlung hi engtin nge awm zel dawn tih kha kan sawi ta lo va. Juda-te tlukah kan tawp ringawt a. A hnam thlan ten a thlangtu an tluk san tak chuan Pathianin hnam thlan a nei dawn ta lo mai a mi chu nei dawn e, chi a sawi tham loh hi a din chhuak dawn. Hnam a te chu ti ropui anga chu chu an nin an thik ang, chuvangin Israel mite thik tir nan a ni a rawn ti ta kalh mai a. Chu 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 thuthlung chu in pawm chuan, in pawm chuan ka tan rothlan bik in ni ang. In pawm chuan pawm a ngai tlat lo. In pawm chuan ti a ni zel. Tah chuan chumi thu chu ti hian Lal Isua'n tehkhin thuin a rawn sawi leh ta a. Matthai bung 21ah Grape huan thawhhlawh ho tehkhin thu Isua'n a rawn sawi ta a. Tah chiah hian Lal Isua'n chu khu Juda Israel Pathian hnam thlan hnam thuthlung Isuan a sawi lang ta a. Pathian ram chu in hnena ta lak sak a ni ang a, rah chhuah tur hnam hnenah pek a ni ang. A ring apiang a ni lo nia, hei chu hnam thuthlung a ni aw. Rah chhuah tur hnam hnenah pek a ni ang tih Isuan a sawi ta ngat a ni. Chu rah chhuah tur hnam, khawvel hun nunungah hnam tin te nena chanchin tha hriltu tur, Krista ruai buatsaih chu hnam tin ei tura ṭhettu tur atan Lalpan he hnam hi puithiamah min thlang ta a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin hnam puithiam kan ni. Sialsuk lam i va kal phei anga hnam puithiam tih te lung ah an lo inziak tep kulh dawn ania. Puithiam hnam te an lo ti anga hmui fang tlang an lo phun anga maw sial te an lo talh ut ut dawn ania aw i hriat loh lai khan. Enga tinge hetiang thu hi kan hnam hian kan dawn reng mai tih hi ngaihtuah ngai zawk a. Mizorama thlarau lam lo thleng, engatinge kan thlarau mi tak tak te hian thu danglam tak tak an dawn, ngatinge hnam thlan thu thlung zel an dawn tih hi anmahni kha kal sual an nia inti, aw sap hei Pathian thu, sap Pathian thu min zirtir chauh hi kan pawm dawn nih chuan an min an hre ve lo, thlan ve lo an nia, an hre lo. Hriat thi reng reng chu a thiatin an hre zel, midang hriat hmain Pathian hriat hi an ring lo, midangin an hriat hmain anmahnin an hre hmasa ber zel ang. Engatinge kan thinlungah heng hi Lalpan min pek tlat? Chu chu a kalkawng chu a ni ta a. Tichuan Isua'n tehkhin thuin a sawi ta ngei a ni. Matthai bung 21 ah han chhiar mah ru le, hei hi chiang tak a nia. Tehkhin thu tih chu Pathian ram hnam thuthlung chungchang thil dang hmangin a tehkhin ta a, Isua'n ti hian a sawi ta a ni. Ti hian Isua'n tehkhin thu sawi chu, Mi pakhat grape huan neitu a awm a, grape huan neitu chu Pathian a ni. Tichuan chu a grape huanah chuan grape sawrna khur pawh a laiah a dah a. Tichuan a grape huan chu thawhhlawh enkawl turin a pe ta a. Grape huan enkawltu thawhhlawh enkawl turte chu Juda te thlang ta a ni. Amah Pathian thuthlung, Lalpa grape huan, Israel thuthlung, vohbik thuthlung, hnam rochan thuthlung chu Juda te enkawl turin thawhhlawh turin a pe ta a. Thawhhlawh an tih lai tak pawh hi chiang tak a ni. Bible ah chuan thawhhlawh zel Pathianin maw ka thu in ngaihthlak tak zet a, ka thuthlung in pawm chuan khawvel zawng zawng hnam zawng zawng zinga ka tan rothan bik in ni ang tih te, ka dan leh ka rorel te in zawm a, in rilru leh in thinlung zawng zawng a in pawm chuan Heng hi ka pe ang che u, thawhhlawh zel tur a nia, hnam thlan thuthlung chu. Chuvangin thawh tur a awm a, hlawh tur a awm. Ka rorel te ka dan te in zawm a, in rilru leh in thinlung zawng zawng a in pawm a, ka thupek te in zawm a, ka aw te in ngaihchan chuan hnam zawng zawng zingah hian fak te hming that te in hlawh ang a ti. Hlawh zel a nia aw, thawh hlawh tur a nia. Tah chuan Lal Isuan tehkhin thu a sawiah chuan, Grape huan neitu chu Pathian ni ta a, chu Lalpa huan enkawltu tur chuan thawhhlawh turin a pe ta a, huan enkawltu chu Juda te ni ta a ni. Tichuan, huan neitu Pathian chuan a huan enkawltute hnenah chuan a bawihte va tir thin ta a, chu Lalpa bawihte chu zawl neite a ni ta a ni. Tichuan, huan neitu Pathian chuan a huan enkawltu Judate hnenah an rah dawn tawh em tih vel va en turin a zawl neite a va tir thin a. Mahse, mak lutuk, huan enkawltute khan maw huan neitu bawi a rawn tirh kha a then an lo man a, a then an lo tihlum a, a then an lo that a, a then tanin an lo khung a. A then an lo man, a then an lo tihlum, a then an lo vua ta zel mai sia. Huan neitu chuan ehe, ka bawi te chuti an lo tih mai chuan umm ka va tir leh teh ang a ti a. Huan neitu ten a bawi a va tir leh a zawl nei te, huan enkawltu Juda te hnenah, a hnam thlan te hnenah, a hnam thlan te hnenah. A thlangtuin a bawi a tir a, a hnam thlan ten a then an lo vua a, a then an lo tihlum a, a then an lo man leh zel a. Huan neitu pawh mang ang ve ni. Heti a nih chuan ka bawi te heti an tihlum zel chuan ka fapa hi ka va tir teh ang, a ni chuan zah deuh mahna a ti a. Zawlnei zawng zawng a tir a, zawlnei thu an awi tawh loh hnuah zawlnei an lo ti duh dah zel sia, chu chu lawm Stefan-a ten maw zawlnei in ti duh dah lo tu nge awm an rawn tih piap piap kha a ni ta a. Tah chuan le ka fapa meuh hi va tir ila ani chuan zah deuh ang a ti a. Tichuan huan neitu chuan a huan enkawltu Judate hnenah chuan a fapa chu va tir ta a. Anni huan enkawltute lah chuan, Saw, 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 huan neitu fapa lo kal nia, roluahtu tur chu ka rui that ang u, an lo ti ta zawk mah a. Lal Isua thih tur thu a sawi vek ama dinhmun kha. Tah chuan huan neitu fapa pawh chu an man a, an tihlum ta a. Huan pawnah an theh chhuak ta daih leh nghal a nih chu. Huan neitu bawi ai pawn a fapa khan a chang chhe zawk mawle. A bawi te kha chu maw huan chhungah an la that zawk a, huan neitu fapa phei chu huan pawnah an theh chhuak tawh a. Jerusalem kulh pawn lamah an kaltir ta a ni tih kha i sa thin a ni lo mi? Kulh chhungah pawh an thih phal ve lo a, huan chhungah pawh an thin phal ve lo a, huan pawnah an theh chhuak ta a nih kha. Ti Isuan tehkhin thuin an sawi ta a nih kha. Tah chiah chuan le Lal Isuan a tehkhin thu an sawi zawh chuan le anmahni a ngaithlatu Farisai leh puithiam ho kha a nia. Hei hi mipui hnenah a sawi a ni lo nia Isuan aw. Isuan mipui hnenah tlanga thu sawi a ni lo a nia. Tlanga thu sawi te chu maw a hria zawng zawng tan a ni mai a. Hei hi chu a ni lo, puithiam leh lehkha ziaktu Farisai, anmahni Juda hnam sakhaw hruaitu bik hnena sawi nia. Tah chuan leh Lal Isuan anmahni khan zawt ta a. Tichuan, ani leh huan enkawltute chu huan neitu chuan engtin nge rawn ti ang tih a zawt ta a, a chhan tir ta a. Anmahni ngeiin an chhang ta tih hian an chhang ta a ni. Chung misual huan enkawltu, huan neitu bawi leh fapa thattu chu Lalpan hrehawm takin a ti boral ang a, huan chu huan enkawl tu dang, huan neituin a duh apiang a rah pe thei hnenah an pe ang tiin huan enkawl tu an thlak dawn, huan enkawl tu hmasa an van ang a, huan enkawl tu dang an rawn la dawn tih an chhang ta chiah a. Tichuan inhriatthiam dan tur ber chu Lalpa huan enkawl tu hmasa chu khu Juda te huan nia, huan neitu Pathian bawi zawl neite leh a fapa deuh an ti hlum a, kulh pawlah an theh chhuah tak avangin Lalpan huan enkawl tu a thlak ta a, ama pual hnam a lo chan hnam Israel Thung chang turin huan enkawl tu thar min la ta a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Israel thung hnenah pek a ni zawk. Lalpa hming chu ropui rawh se. Chu chu kan thlarau mi hmasa ten an thinlung an dawng si. An thinlung awm an sawi chhuak a, Kohhran lamin a man thiam si lo. An thinlung a Israel tih len avangin khum hi Israel hrim hrim pawh an ngai, a hming hrim hrim pawh an ngai si. A zia leh a Bible chu chu an khel chhuak thei si lo. An tui tui a himu khawm ringawt a tichuan kawng an han zawng a ti khan a DNA test te an tia Rabbi kan ko chho dawn te an han ti vel ngawt a an buaipui ve nasa mai. Khati zawng kha chuan kan thinlung hi hmin leh chiah bawk si lo. Aw kan vai a kan pawm tur hi chu awm ngawleh thutlung hi le. Tah chuan Lal Isuan ti hian a sawi ta a ni. Puithiamte hnenah chuan Pathian ram hi in hnena ta lak sak a ni ang a, huan enkawltu in ni dawn tawh lo ve, an thlak dawn che u. Rah chhuah tur hnam in Lalpa huan a enkawl tawh dawn. Chuvangin rah chhuah tur hnam hnenah pek a ni ang tih a sawi ta a. A sawi zawh veleh Puithiam leh Farisaite chuan tehkhin thu chu an hriatin anmahni chungchang a sawi tih an hria. Chu chu lo pawl an zut, Israel ten an hre lo em ni? a tih kha anmahni chhan vek alawm. Lal Isua thusawi kha anmahni dinhmun tur tih an hre ta a tih thlapin Bible chuan a ziak a nia. Thuthlung. Thuthlung hlui alawm han dawn a thar a ni chiah Isua sawi ngawt ni leh nghal bawk sia. Tah chuan huan enkawltu an thlak ta a, huan enkawltu dang a rah a duh hun apiang a pe thei, huan enkawltu dang a lawh hun apiang a rah an hnen a pe zel tur hnenah thawhhlawh turin a pe ang a ti ta a, kan thlak ta a. Chuvangin Bible-a Lalpa hnam chanvo, Lalpa hnam a pual hnam, a rothlan Israel thuthlung hi he hnam hian kan lo enkawl ta a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chu in pawm chuan, kan pawm chuan, Ka tan rothlan bikin niang pawm a ngai, kan hnam hian a pawm dawn em? Ram hian a pawm dawn em? Chu chu kan aupui chu ni ta a. Tah chuan huan enkawltu an thlak ta a, hnam thuthlung hnam changtu an thlak ta. Hei hi Bible-ah chuan a awm vek a. Abraham-a'n fapa pahnih a nei a tehkhin na a ni a tih ang khan, anni khu tisa dan angin Bible ziak ang ngeiin maw? Tisa dan apiang chu Ismaela a nia, a nu chu Hagari a nia. Hagari chu tuna Sinai tlang dan khu a ni. Jerusalem-a tun lak leh ang khat a ni. Anni khu Ismaela anga Abraham-a fa hi roluah tur lo zawk tisa dana Israel an ni a, keini erawh chu thutiam avangin a lo sawi lawk ang ngei a, he hnam hi Lalpan ama pualah min thlang ta a, thutiam avang apiang Isaka anga thutiam avangin kan ni, keimahni han ti a ni lo, thutiam avangin a ni zawk tih kha a nia, Lalpan min thlang a ni. Pawm a ngai ta a, chu min thlang chu chu huan enkawltu an thlak ta a, huan enkawltu pahnihna kan ni ta a. Israel kawngpui zawhtu, Israel thuthlung kawltu kan ni ta a. Chuvangin kan thinlungah hian Israel thlah kan ni, kan thisen pawh chutiang ka tiang tih lama pawm lo pawh hian kan rilruah hian Kan Mizo ram ah chu maw Israel kan ni ti ngam lo mah ila, kan thinlungah hian kan hnam hi eng emaw tan taka Lalpa ruat bik, eng emaw taka Lalpana a buatsaih ni riau a inhriat tlatna a ni tak hriat chuan si lo. Eng emaw deuh tur a ni. Pu Liangkhaia te meuh pawn kan hnam hi Pathianin Israel te buatsaih ang khan min buatsaih a ni maithei te an tia. Chuan kan Synod hotu lian pui pui pawn Kan hnam hi Lalpa zawn chhuah hnam kan ni a, Lalpa zawn chhuah ram te an ti a, tikhan a teuh deuh deuh hian an sawi an sawi a, chung zawng zawng khaikhawmna chu hei hi a ni ta a. Tichuan chu Pathian hnam thlan kan nih chu intih theihna tur lam a ni lo va, hnam hian mawhphurhna kan nei, Lalpa thuthlung kan nei ta bik a, chuvang chuan ama pual hnam kan nih dawn avangin Hnam dang kan Kristian pui kawng pawh kan zawh thiang lo va, Lalpa min buatsaih ang leh hnama min buatsaih anga kan din chhuah a ngai ta a ni zawk a. Tichuan min siamtu Lalpan hnamah min siam a, min siam ang hian kan lungawi ang a, min siam ang hian kan awm ang a, a ni Lalpan a thil tih theihna in a chakna in kan hnam chu min din chhuak dawn a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. A khawvel reng rengah hian maw keini Mizo thah ti lo chu Pathian lam kan Israel kan ni ti ti hian awm ve lo hrim hrim a ni pangngai kal darh ho lo kha chu tum an awm lo. Keini kan ni ti ve sia chuan a ni ti ve dang zawng zawng ang lo ber kan nia kan ang hian awm miah lo va. Israel khan darh vak a, khami kalkhawm leh hna khan thawk a, a kalkhawm te chuan an ang hlawm lutuk vek asin. Keini ve hnar per bawh in kan bo ve ania hei ti hian. Chu thuthlung chu ni zawk a Bible ah chuan. Chu chu Bible ah entir tam tak a awm a. Isakan fa pahnih a nei a, a upa zawk chu Esau-a ania, naupang zawk chu Jakob-a ania. Esau-a fa u zawk hnenah hian malsawmna pek tur a tiam a nia. A pa pawn ka fapa Esau lo ka rawh mal ka sawm dawn che a ti a. Mahse, a pa in malsawmna pe tura a hming lam zawk Esau-a'n malsawmna a chan a, a hming lang reng reng lo Jakob-a'n a chang der tawh a, chumi chu kan hmu tawh bawk a. chuan a fa u nihna a ngai nep a chaw vawi khat ei lek a hralh a, inchhir mah se lak let leh thei tawh lo reng reng ang khan khu Juda te khuan Pathian lam tlan fa u malsawmna chu tangka 30 lekin an hralh a, Isua Krista an hralh ta a, an malsawmna an hralh tel kha a lo ni a. Esauan fo nihna a hralh rual khan a malsawmna chan tur lo hralh tel vek kha a lo ni tawh a. Chuvangin Isua Krista kheng bettu kha Juda tih a ni kher a ni. Chuvang chuan tangka 30 an hralh ta a. Esauan a fa u nihna chu chaw khat ei tlukah pawh ngai lo ang khan khu lam khuan Lal Isua Krista kha an duh lo a, Kaisar lo chu lal dang kan nei lo. I khum tak avangin chu Esau a fa u nihna chu Jakoban a chang ta daih mai a. Tichuan, a naupang zawkin a chang ta. Chuvangin keini hi Jakoba thuthlungah kan lut ta a. Anni khu Esau-a thuthlung an chang a, kan hnamin Jakoba thuthlung kan chang ta a. Kan rama Pathian mi hman ropui ber ka zing ami El Bethel Speaker Pu Kelal hming liana chuan a lehkhabu ziak leh tawngkam in ngaihthlak chuan kan hnam hian Jakoba kawng kan zawh ania aw a ti a tiin hriang a. Tichuan Jakoba thuthlungah kan hnam chu kan lut ta a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tichuan Bible a Jakoba thuthlung zawng zawng hi kan ram thlarau ze khelh chu a ni ta a. A inang lo hrang hrang kan khelh kha maw a pui a nia kan hnam chu e khai hming pawh a pui e lo vuah chawt zel a a kan hming te pawh pui hrim hrim mai a tin a mak lutuk asin he hnam lo hi chu maw hei Bethlehem te kan nei a Canaan te kan nei a Zion Street te kan nei a kan nei nasa khawp a Eden thar te kan han ti vel buar kual thur nen te kha Khawvel ram zingah hian Bible hming veng nei inphuah tur chu maw Israel ram pangngai ti lo chu awm lo ang. Heti tlat hi kan nia keini chu. Tin, a keima thinlung hrim hrim pawh hi enteh pian tir atanga Israel thinlung pu nghal kan nia maw? Israel te khu chu kan ngaisang ve em em ringawt mai a. Tunah hian India mi kan nia tiraw hei India ramah kan awm a. India leh Israel in do ta se Mizo chu Israel kan tan zawk daih ang. In ring em? Min ti lui ni lo chuan India leh Israel in do ta se Mizo hian khawnge kan tan in rin? India te hi chu maw kan inti India viau na chuan a ti thei lo tak tak a na tian awm mai mai la tha ni mai a hun a lo thleng mai ang. Hman zanah pawh India leh Pakistan an inkhel dawn kan ti khi khetah. India leh Australia an inkhel dawn kan ti. Kan inkhel dawn kan ti ngai lo reng reng. An kan ti zel. India leh Pakistan an indo dawn te kan ti a, kan tel ve lo reng reng. An indo tur thu kan sawi vel mai mai. A tel thei lo hei hi mak lutuk. A ti ngaihna awm lo reng reng. Anni pawhin min ti tel vak lo chuang a, kan zirlai te in rawn harh dawn alawm, khung phai lama zuk zir ho maw an lo hawng a, kan hnam hi rawn chhan nasa dawn a nia mi tam takin aw, an vai chu ni lo ang. Khuti lamah min hmuh India, Indian ka ni kan tih pawn an awih loh hian thinlung hian na tawh hlawm emai. Chuvang chuan Jakoba thuthlung kan zawh ta keini chuan Bible-a Jakoba kalkawngah hian kan hnam a kal ta vek a. Chuvangin Jakoba kalkawngah chiah Bethel te hi a awm a. Kan hnam ina thlarau lam kan buaipui nasat ber chu Bethel a nia. Chuvangin Bethel hre lo pawh kan awm lo. Khawtin maiah hian Bethel tlang te lo nei deuh fur fur mai a maw? Bethel lung elo awm vek mai a. Chung chu tun thleng pawn Pu Zai, Bethel hi in ti ve ngai em hi min lo zawt ve ziah. Umm, a lar a ni. Bethel zawh ah chuan Peniel a lo awm leh ang. Chuan Jakoba thuthlung kan zawh ta a. Esau-a hnena malsawmna tiam kha Esau-an a hming chiah a pu ta, a chang ta a, a tak Jakob-an a chang ta a ni hi. Israel hming chiah an chang a nih khuan keinin a thuthlung a tak kan chang daih a. Chu chuan an thinurna em em tur chu thik. Thik tih hi enge awmzia kan tih chuan maw kan ta tura kan ngaih kha midangin an lo chan hian a ni kan thik ziah chu. Tichuan Esau-a chuan ama malsawm a chan tura nauin a chang tih an hriat chuan a thik a, ka pa thiun chu ka vaw hlum ngei ngei ang an ti ngawt a, a chan phah chuang lo a, chuan a inthik harh ta a ni ber. Chuvangin anni thik turin keini hi min buatsaih a ni zawk daih a. Tah chuan Jakob-a chuan Jakob-a ni chu rengin Esau-a malsawmna a chang ta ang hian he Mizo hian Mizo ni chu rengin Israel thuthlung kan chang a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Jakob-a khan Esau-a malsawmna dawng turin Esau-a thlah a ni a va ngai lo reng reng. Jakob-a ni reng chung khan tichuan le thuthlung a lo piang ta a. Jakob-a'n malsawmna dawn dawn chuan a u Esau-a kha chu hmul dur mai chi nia maw? Amah hi mam thul mai ni bawk sia, an pian a inang bawk si lo va, unau an ni bawk sia. Chuvang chuan Kel te an talh a, tah chuan tah hian a banah kel vun a tuam a, a pan hian a va kal ta a, a pan a lo khawih ta a, a ban an khawih a, a lo hmul ve thur bawk si, an tawng tir a, Jakob aw ni bawk si, a ban a kut chu Esau a kut, a aw chu Jakob a aw an tia, khatiang fapa a nei lo tih chu amah a hre reng ang. Chu chu malsawmna dawng dawn tak a nihna tak a aw chu Jakob a ni si. Mahse a inthuamna chu Esau a ni tlat tawh si ang hian nang leh kei Mizo dik tak danglam thei lo kha kan thuamhnaw hak chu Israel thuthlung a ni ta reng sia, malsawmna kan dawng lo thei tawh lo. Chu chu hnam thuthlung a nia, han har ila chuan aw ki dang zak tur a nia. Tah chuan le. Josefa fate kan hmu leh a, anni pawh unau hnih bawk Manasseh leh Ephraim an lo awm leh a. Manasseh u zawk malsawm a chang tur a nih avangin ding lamah dah a nia, a vei zamah Ephraim a dah a nia. Mahse malsawmtuin a kut a rawn chet a tiin a rawn ti leh a, a rawn ti kaw kal tual tual a. Ding lama mi chang tur zawk khan vei lam a chang a, vei lama min ding lam a chang tawh a ni tih kan hmu leh a. Cross, Cross thu a lo lang leh a. Cross ah chuan a ni lo zawk khan a ni zawk a chang ta dawn a ni ber mai a. Chuvangin Jakoban kel sa in thuthlung a chang ta ang khan Bible tawngkamah chuan an ni khu beram ho an nia. Keini hi zen tel kel lampanga ngaih kan ni. Mahse kel sa zawk tlat hi ni buaipui malsawm a chang tur chu tih hi a ni tlat a. Mizo hi mak ka tih ve na chu kel pawh kan vul ngai si lo. Tuna Mizorama kel vul zawng zawng pawh hi vau vul deuh vek a nia. Mahse ka te hma atanga kan thawnthu ah khan kel hi a lan ve reng mai le ka ti. I huanah kel a lut tih vel mai mai kel hi kel kan vulh ngai pawh ka hre si lo a. Kel hi kan neih ve reng chu le ka ti kan thawnthu ah hian. Chuvangin Esavan malsawm a dawng turin sakhi a va zawng a sawt a, ram hla takah a va feh chhuak a, sakhi zawng reng rengin a va kal a, hah thi kulin a sakhi zawn lanin Jakoban kel lo tal a chang daih sia. Vawinia pawh hian Israel thuthlung nei tur hian Esavan sakhi ram hnuaia ram palai lengah ram vakin sakhi a zawng ang mai hian Delhi-ah tih vel in kal reng mai a Israel ni tur hian sakhi zawng vek a ni hei hi. Keini Jakoban compound pawh pel lovin ke lo chang reng mai bawk sia. Chuvangin Delhi-ah DNA test a sudan ang kal dawn, Rabi a lo kal kan inhmu dawn tih zawng zawng hi sakhi zawng vek a ni ngai. Sawi tlang law law ila, umm in sakhi zawn lanin keini tih hian awm hmunah vaireng te pel lovin kan lo chang ran mai dawn tian chu chu kal ko a ni. Chuvang chuan Esau-a thuthlung kha anni Juda ten an chang ta a, keinin Jakob-a thuthlung kan chang ta a. Kan tih hian khumi te khu Esau-a thlah tihna a ni lo a nia. Bible a Esauva hnena thuthlung awm hi anni kutah khuan a awm a, Jakoba thuthlung hi keini kutah a awm ta a ni tihna a ni zawk a. Chuvangin Esauva thuthlung chiah kha an thuthlung khu a ni ta a. Esauva chu enge thuthlung Bible ah a nei ve kan tih chuan ani chu vandai fim hlatai awm ang a, Khan dain a ni nun dawn ni tih a ni tawp. Khan dain a nung dawn indo hi maw hna pui ber tur chu indo. Indo kha a nunna tur. Indo khan an nun an chhan him tawp dawn. Chuvangin Israel ram khulai Middle East khu maw a buai reh dawn lo. Indo a reh dawn lo. Khawvel indo rei ber UN opera ti reh thei lo. Tih ngaihna a awm lo reng reng. A reh tur a ni lo. A chhan chutah hian a inziak a Bible ah. I khan daih a nun dawn ni. Khu mite nuna chu khan daih a ni mai, indo tawp hu ni mai. Chu chu lo man Israel President te khu lo kal se mi rawn zawt se ka lo hrilh mai tur nia ka tia. Lo kal nachang an hre si lo. Tichuan Bible chuan I khan daih a ni, i nun dawn ni. I nau rawng pawh i bawl dawn. Tin heti hi ni ang, i tal chhuah hunah chuan a nghawng kawl chu i nghawng ata i thing thla tawh ang. Khu an buaina khu an nghawng kawl chu nia maw? Khumi a tlak dawn chuan tal chhuah a ngai dawn a, engtin? Isua Krista kha Messia ni lo tia an kheng bet a, Khumi an duh lo thuthlung khu kan khen ve nge kha kan lal a ni. Messia leh chu a lo ni e. Isua hmang ve kha Isua Pathian fapa ngei chu a lo ni e tiin an awmna kha rawn tal chhuak ang a. Chumi an tal chhuah hunah chuan an nghawngkawl khu an thleng thla tawh ang. Pathian chu fakin awm rawh se. Chu chu an thuthlung chu ni mai an ni chu. Tin Mizo lo zuk awm hmasa te pawh hi a tha. Mizoram ah hian Juda nil chu an awm theih si lo lawm. A kei chu an kal tha tho tho bawk e, a hmanna tur zuk zawng ila ni mai ka ti tawp. Juda nin let ten te an inleh loh chuan an kal thei hlei nem. Kal an duh ve bawk si alawm. Enge hmanrua pawh kan hria mi bik a na. Josefa pawh a unauten an thik em em a, chawpe tura kal pawh saw mumang nei lo kal ka ru ti hlum ang u an lo ti a, Bible ah pawh Josefa chu unauten an it sik a ti nia. Mahse, an it sik em em a ti khan an lo ti an lo ti a, a tawpah phei chuan tih hlum an hreh deuh kha ka ru sumdawng hnenah khalh ang u an ti a, anmahni nau khan khalh daih a, sawte lamah lo va awm daih a, min an lo lei kual leh nghal a, mahse Pathian remruat vek a lo ni reng sia. A hun laiin tum an Lalpa tih tih pawh an hre chuang lo. Tah chuan Josepha'n a unaute hnenah, Lalpanin hma min lo tir lawk a nih hi, nangni chu in rilru ti hrehawm suh aw. Hetah hian nangni min kal tir a ni lo, a ti ta daih a. A ni chiang sia, an hralh kha a ni reng sia. Mahse min kal tir a ni lo, Lalpan min lo tir hmasa, an ti ta daih a. Hring lam dana ngaihna kan hriat loh hi a awm a ni. Hi hriat tur a nia. Chuvang chuan kan unau Mizo tam tak pawh Judan in ti tha leh a, hetah Isua Krista an ring vek a, mihlim taksa chen a chang te an nia, an beih nasat tawh teh reng nen Juda an ti tha ve leh a, an tih loh chuan an awm thei dawn tlat si lo a. Hungte khuah sih phir phei chu kan tam asin. Mizoram khuah hian Israel ram pem thla hian a khuah chuan sih phir khuah kan tam ber mai thei tih an tam mai. Kan inbiak an inbe mai an ti. Nakinah Esava leh Jakoba chungchang kha en la. Jakoba chuan malsawmna chu a chhuahpui ta daih a tiraw? Mahse Pathian in kir leh rawh le a ti a, a u Esau malsawm turin Jakoba chu kir leh ta ang hian kan hnam hian chanchin tha kan zuk hrilh ve leh ang chu. Anni pawh Lalpan an tan chhandamna hun a rawn hawng leh dawn a, chanchin tha kan zuk hrilh ve leh dawn nia, chuan kan zuk kan kal leh ngai dawn a, ka kal hman angem aw te ka tia ka ngaihtuah kei phei chu. Kan zuk hrilh leh ang a, anni hnenah pawh kan zuk tiang a, hei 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 Pathian i mal min sawm a, chang ro chang ro kan tiang a, tichuan ih chanchin tha pawh kan la zuk hrilh leh ang a, chung kan hrilh leh hunah chuan an lo harh dawn a, Krista Messiah ngei kha kan lal a ni, kan khen ve ngei kha a lo ni e, Messiah chu an tih leh hunah chuan tuna Mizo lo ta thla hmasa te khu A bul tantu tur, a fawng vuahtu tur pawh ni daih mai thei sin. Tin, keini pawh kan zuk chhung leh chuan kan thlenna tur te khan ni mai a, min lo ko lel lel mai dawn e kei chu. I zai lo kal lo te lo ti ang a, e nuam ngawt ang. Khutan ram mi an lo ni tawh sia, sipai ah te an lo tang tawh a tikhan engkim kha a lo ti zur zur tawh mai dawn nia. Tikhan Lalpan a lo tir hmasa em ni pawh kan hre lei nem. Chuvang chuanin hman tangkai dan ngaihtuah ila ni mai lo in buatsaih nasa ro hei chanchin tha ka rawn hrilh leh dawn nia Isua Krista ngei kha an ti anga an hre ve vek an hre vek an hre vek an vaiin nangni aiin Pathian thu an duh mah ang an duh lutuk a maw kohhranah te hian an duh kha a awm lova an chhuak ta mai mai zawk alawm chuvang chuan an duhin neih loh vanga kal bo ta mai mai nia an duhin neih lah chuan lo lut leh mai ang kan duhawm nana kan kal mai nia. Kan thianpa pakhat pawh a nuin zu zuar inah khan sawi inah sawn lut lut suh a ti a fapan a kan duh awm alawm a ti a chu chu ni mai duhawm na na lu ni mai chuvang chuanin kohhran an chhuahsan an tih pawimawh an duhawm loh vang a ni mai pakhatah chuan an duh deuh kha kan awm tir anga an lo kal leh mai dawn lo. Lungngai reng reng suh e, in haw lo hrim hrim ang u ka ru. I ngaihdan pawh inang lo mahse in haw chuang lo ila, inang lo ringawt mai sela tihian awm ve mai mai ila, hlim tak hian awm mai tur a ni mai. Tui zawng a inang lo pawn maw? Aa, tui tih zawng te pawh inang lo thei a, tui zawng pawh inang lo thei, in haw chuang lo ang u, tihian awm ringawt ang u. Kan hnam hi zawng kan tlem hi, in sawi sawi lo teh ang. Aa, heti te kan nih hi, tangrual tham lek kan nih hi. Chuvang chuanin a sual ber pawh hi I ṭan ve, ka ti la fak, ka ti la ṭha ni mai. Tuman min fak lo, min ngaisang bawk si lo. Keimahni tal ka ingaihsan ve ringawt loh te chuan engtin nge kan ti ang? Ang chuan kei chu Mizo an nih hi chu ka ngaidam ti tih nghal deuh mai zel nia. Fiamthuin ka ti a. Keini hnam hi zawng in ngaidam mai ang u, in hrethiam tawn mai ang u ni ngawt a na. Chuvangin Pathian rorel dan engmah kan hre hleinem. Chuvang keini hi Lalpa pual hnam kan ni ta a, sawi ang khan Bible thuziak ang ngei hian chu chu ni leh enga tan nge kan nih tih kha nia. Ama pual hnam kan tih chu mawhphurhna kan nei ta a, tichuan Bible-a Israel thuthlung chiah hi kan hnam thuthlung a nih tak avangin, Bible-a Israel te dinhmun hi kan dinhmun a nih tak avangin, phal se chuan Aw Israel te u tih aiah hian Mizo Bible-ah chuan Aw Mizo te u ti zel khan dah ila kan hrethiam mai ang. Phal se la chuan Aw Israel te u tih teh daih kha la lo an nin an hre bawk si lo a. Mizo Bible a intlat a, chuvang chuan Aw Israel te u tih te, nangni ka dam pual ni tih te hi keimahni a ngai ula, nangmah a kohna ah che khan ngai la chuanin i kal dik a ni mai. Chu kawng tur chu nia. Nangni Farisai ver vek te u tih te hi hmana Farisai kha maw in ti tlat a, nangni Sunday School zirtirtu te u te tihna khan ngai mai ula. Chuan dik thlap a ni mai, a inmil thlap mai ang. Nangni Kohhrana rawngbawltute u, intifing ti intifing te u a tihna te khan ngai ringawt ula maw? A dik a ni mai. Hmana Isua'n a rawngbawlh lai Farisai ho a tihna ania, in tih daih te chuan keini min tihna ni ve si lo ang, ite kan harh ang. Min tihna ni thei lo, mi tihna lo harh ringawt thei ni ni. Min tihna a ngai ve lo. Chuan kan tan chhiar tur a ni ngai. Tah chuan Pathianin Zawlnei Isaiah bung sawm rukah pahniha Anni chu mi thianghlim ho Lalpa tlante an ti anga, nang chu zawn chhuah kalsan loh khawpui an ti ang che. Thil pahnih a rawn sawi khawp ta. Pakhat zawk chu mi thianghlim Lalpa tlante an ni anga, pakhat chu zawn chhuah kalsan loh khawpui tih tur a awm a, pahnih a lo awm leh ta a. Anni Juda te tan khawn Lalpan chhandamna a siam leh dawn a, hun hrehawm tak tak an tuar zawh tawh hnuah mi tlem te chhandamin an awm dawn. Chu chu tlanna hun a siamsak lehna chu tlan te an ti ang. Tichuan keini erawh chu zawn chhuah kalsan loh khawpui min ti ang a, chuvangin zawn chhuah kan nia kalsan loh khawpui. Chuvangin Zawlnei Isaia'n, Mi zawng lo te hmuhin ka awm a, mi lam lo te hian hriat tirin ka awm e, a tih khan Pathian kan zawng thiam lo va, zawng lovin kan hnenah inhriat tir ta a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Anmahni zawkin mi rawn zawng a ni zawk. Chuvangin keini chu zawn chhuah kalsan loh khawpui kan ni ta a, kalsan loh khawpui, Lalpa kalsan loh khawpui, khawvela khawpui ber chu Mizoram hi nia. Thlarau lam khawpui, a khawpui nihna chhan chu rel kawng thlawhna tum hmun lam ni lovin Lalpan a kalsan loh vang a ni. Pathian chu fakin awm rawh se. A kalsan ho chanchin zir ila infiah zawk ang, kalsan loh awmzia chu khu US ram zawng zawng te kalsan chho vek dawn a nih khu. Kua ruh sangkhat zakua paruk an harh kha maw an la harh leh eih lo reng reng hi tikhuan biakin te an hralh ta vel chum chum mai mai a ni. Tichuan chanchin tha kan zuk hrilh leh ngai dawn ta pawh khuan chuan Mission for Wales an tih ang tunah pawh kan pastor te an awm leh reng tawh hi maw kha kan zuk tih la dawn. Keini chuan thlarau lama kan nu te an nia kan pa te Wales hrin kan nia kan inti ngai ta tiraw? Min hringtu an ni ta a, kan unau te an nia Jakob-a tlungah chuan i unau te ni rawng an bawl ang tih a nih avangin kan unau te khuan kan rawng an bawl dawn. Chu chu a awmzia. Jakob-a tutlung chu Synod ang pawn a fiah, Synod hian a fiah mai. I unaute chungah la lai awm ang tih te nia Jakob-a tutlung chu. India ram Presbyterian ah hian Mizoram Synod hi a naupang ber pawl kan nia. Tuna Synod lo piang tak phuahchawp hi chu ni lovin entir nan chanchin tha Tripura chanchin tha thlen khu kei nia in a hma a. Arunachal Pradesh kan tih te a kha siram tih zawng zawng khawn maw keini ai hma vek a thleng a nia. Chuan a tlai ber a hnunung ber kan nia keini hi tluk a na. Mahse tunah chuan India ram Presbyterian ah pawhin maw U chan kan chang, U chan kan chang. Khawvel rorelna chu ni se India ram Presbyterian kohhran hi Mizoram thu thu ni mai tingin a awm lo. Chuvangin lu ah Lalpan min dah kan unaute zingah pawh chuti zel chu kan thuthlung chan chu a ni a. Tah chuan zawn chhuah kalsan loh khawpui tih hi a nul a. Lalpa kan hriat a, a bik takin chanchin tha lo thleng a, sangkhat zakua paruk ah harna lo thlen atang khan vawiin ni thleng hian thlarau hian kan hnam a la chhuahsan lo reng reng a. A vei a vei a ni. Lalpa chu a vei a vei tlang thin tiang khan he ram chhungah hian Lalpa thlarau chu a vei a vei a, min chhuahsan tawh lo reng reng a. Kan sual si, kan tling si lo ti khawp hian kan awm chung hian e harh reng mai ti khan a duh tan chuan Lalpa kha hmuh tur hi a awm reng mai a, kem lut duh tan pawh luhna tur hi a awm reng mai. A, keini kohhran kan chau lutuk kan ti laiin khi lamah te chuan Pathian kan chawimawi dawn an lo ti reng bawk a, helam an chau leh khu lamah in chawimawi leh dawn ti kha a kual reng mai a ni. A ram pum anga lo kal lo pawh hian maw a kohhran mal ang hian a veng ang te ti kha a ni reng a mi mal ang te kan kal reng mai a ni. Hetianga thlarau in a chhuahsan loh khawpui kan nih avang hian he khawpuiah hian nun rilṭam thlarau lam rilṭam chu an lo kal lut dawn a, he khawpui hian rawn pan dawn a, Tarsis lawng lianin hmasak an rawn inchuh dawn tih zawng zawng pawh kha a thleng dawn a nia. Chuvangin i keini chu maw Pathian avanga min mamawhtute khan min tanpui kha an inchuh dawn zawk a nia, awmzia tak chu. Keini chu Lalpan thuthluk min pekah kan dik ang a, kan tih tur kan ti ang a, Lalpan thawh tur min pek kan thawk ang a, pawm tur kan pawm ang a, zawm tur kan zawm ang a, tichuan he hnam chawm tur hi lo chhuak mai dawn nia. Min chawm mai dawn lawm Lalpan. Khawvel ram hausa tak tak kha maw min rawn tanpui ringawt mai dawn nia kha ti kha. Chu chu kalkawng zawk chu ni ngai. Mahse keini chu Pathianah kan rinawm a ngai a ni zawk daih a. Chu chu hnam kalkawng chu nia. Chanchin tha pawh hi kan zuk hril vek lo ang. Kan hril tur te min rawn pan nuai nuai mai ang. Awm hmunah hian a lo kal thei lo kha kan zuk hril anga ni mai. Hei ruai ṭheh ang hi ni mai. Ruai ṭheh thei lo kan va pe a, ṭheh thei zawng an lo kal a, tiang hi ni mai. A awl lutuk chu. Aw chu chu puithiam alawm, puithiam hna alawm. Puithiam tih chu maw Mizo tawng chuan fatu tih kan hre ngai em puithiam hi fatu. Sakhaw lampangin ruai kan theh dawn a tiraw a fatu tur chu puithiam ho vek. Mipui ei turin buatsaih ang. Puithiam hna chu fatu hna. Sakhaw puithiam chu sakhaw fatu an ni mai. Chuti chuan eng nge kan hnam hi fatu ah min thlang a ni chu Lalpan thlarau lamah chuan awlsam zawngin hei ruai kan theh dawn a tiraw fatu kan ruat ang hian mi zawng zawng fatu ah kan ruat ngai a ni. Fatu tur kan thlang. A inpe pe fatu te kan ti ngai hlei lem kan thlang. Tichuan fatu tur kan thlang a. Tichuan fatu chuan mipui tih loh ang hna thaw a ngai a, mipui rinchei lai pawn thawmhnaw ṭawp deuh nen sathi nen a tih a ngai a. Tichuan mipuite ei tur ruai an buatsaih dawn ang hian kan hnam hian khawvela hnam tin rilchang te, tuihal te hnenah Isua Krista ruai ropui hi an ei turin kan buatsaih sak dawn. Lalpan ruai a rawn chhe a, Beram no Isua Krista hi khawvel hnam tin te ei tu ruai chu nia, chu chu tuihal te in tur val atanga lo chhuk chu nia, chu. Buatsaih dawn kan hnamin ei turin chumi fatu hna chu kan thaw ngai alawm. Rilṭam apiang ten min ko pawn kan kal a, kan pe zel ang a. Tin, rilṭam an lo kal pawh kan lo pe bawk ang a. Chu Isua Krista rilṭam zawng zawng te ei tura paina min pek Krista kha Kha khan mitin ei theih turin kan hnamin kan siam dawn, kan fatu dawn, fatu hna kan thawk dawn, kan hah dawn. Chuvangin fatu chu thik the ni lo aw. Fatu lo zawng zawng khawn min be tha mai ang mawle. Fatu biak that chu maw a lawmawm ve em a ni. Fatu hmel hriat pakhat nei pawh a thi thun a hlawh thei a nia maw? A hlu ve em a ni. Chu chu Tarsis lawnglian ten hmasak an inchuh dawn tih thuthlung kha a ni tawh ang. I hnenah Lalpa a awm, i hnenah kan lo kal ve dawn tiin Juda puan hmawr femah an vuan a. Kan hnena Lalpa a awm, he ram leh hnam hnena Pathian ngei hi an rawn hmu ang a, he hnenah hian Pathian a awm a ni an ti ang. Aw, ral muang ber kan ni tih pawh hi dik. Ram ral muang kan ni, a muang tak kan ni. Ih, a hlauh tur hi a awm lo khawp mai, Pathian chiah ni mai a kan hnam tan hlauh tur chu khawvel leilung danah hian tui lian te la awm ve loh reng reng kan hnam chu. I hi lo awm lo khawp mai. Pathian hi lir hnin tir theitu nia hlauhawm khawp mai a. Tui lian te pawh hlauhawm lo, tui lian pawh tumah kan thi lo ang e, Mizo te chu e, tui a thi tur chuan an mahni zuk pan chang chang angai tui. I tui mah min chim phil lo vang. Pan char char angai a, an zuk pan char char a, an zuk ta hlum hlauh ta zawk thin a ni mai a. Thli te pawh a tlehna thei lo reng reng kan ramah. A chhan chu maw tlang a tam lutuk a tian khua thli te chu kawng lei te tian tin thlawh teh mai kha a nia. Phai a thli tleh te chu in en anga maw phai a thli tleh te chu hei tian zawl phei vek mai a nia tah khan thli an tleh mai a nia. A thli tlehna kawng kha chu a electric ban in pawh ni se phawng hlawk hlawk kha a ni mai maw. Kei chu thli tan pawh ti ngaihna vak an awm lo. Thli tan ti ngaihna awm lo kan ram hi. Chuvangin, kan ramah hmala thli chhe tleh atang tawh khan tiraw, thli hian thil hian la ti chhe tlem a nia aw, a phuarna te hi rinawm loh ve hrim pawh a, hnang ten in kan phuar a, chu chu rawn pawr sir ser the ni mai a, a hnang ten in kan han phuar ringawt mai nia, hnang pangngai hian thli chu na lo ti chu hriat hle, chutiang chu kan nia. Thli pawh kha tleh thei lo, hei tia rawn tleh ta sia sawt tlang a lo awm leh tia kal leh ngai nga tia ni leh tia a kawi thei bawk si lo a tikhan chuvang chu nia khaw thenawm lawkah nizan chu thli tlehna lutuk inriat a chhia an tih laiin a khaw thenawm chiah te chuan kan hri lo ri ri kan lo ti pui a nuam hel hel em kan hnam te chu. A chhan chu an khaw awmna khaw thleng kha in ang lo a. Lehlam pang tlang pang an awm lehlam pang tlang pang an awm phei chuan maw kan hre lo reng reng te an lo ti mai a. Lirnghing te hi an na lo khawp a inhrilh chawp ang a hai zel. Nizan lirnghing kha i hria em tih an ti a. A hre thei an awm a hre hlawm a nia. Chanchinbua te nizanah khan lir a nghing a an ti an rawn chhuak an lo hre ve leh chauh. A va na lo thin e aw. A va han thlamuan awm tak e kan hnam chu. Tichuan USA ah ka zin dawn te in la ti mah te in van a mai mai tak. Tin Mizoram aia siam chawp ni lo ram nuam hi awm ka ring lo reng reng a. Hrik leh sa lah ni se lum lutuk lo vawt lutuk lo. Engte kum thluanin hna te thawh theih ni a thawk peih tan chuan a va pui u. Kum thluan. theihna ram hi a vang asin. A vawh lutukin thil a tih theih loh leh a thenkhat chu a lum lutukin a tih theih bawk si lo a. Kei chu peih phawt chuan January ni khat atangin December ni 30 thleng a feh thak theih. A va nuam mai mai kan hnam hi ram hi chu aw. Ka insawn dawn lo chiang mawle aw. Khawlum avanga thi an la awm miah lo, vawt avanga thi pawh an la awm miah lo a nia. Keimahni kan pachhe hrim hrim a ni mai a ti hian. Mahse a nuam e, mi ram buaina kan buai lo reng reng. Tin Mizo chu ram chu ral muan awmna chu maw, kan sual kan sual kan tih pawh hi maw, kan sual ka ti lo, kei chu sual hi ka ti phal lo khawp a. In enkawlna thlawp hi a awm lo a maw, kan rilru hian a tha hrim zawk a, keimahni thu tur hian a ka ti duh lo kei chu te kan ti vel mai mai a, kan la awm mai mai zawk a nih hi. Kan rilru a tha em alawm. Thuawi thei hnam kan nia, kan hnam chu enkawl tu nei, inkaihhruaina tha awm chuan zawm vek mai kan nia. Entir nan, hman kum lawkah pawh Christmas ah kum kha leh chen hal pawh kan lo hal ve tawh a, ai hal lo vang u, kan han ti uai mai leh kohhran te nen meuh pawh kan han inngen deuh a, kan hal lo leh nghal thuap zel mai. Thil hi a kaihhruai dan hi a awm thlawt lo a, lo haw lo, lo haw lo se, lo haw lo se kan ti a ni lo, haw deuh mahse pawi chuang lo, haw deuh zawk se. Kan roreltute pawh hian maw awmze nei hian ro an rel lo reng reng, zawh tur pawh a awm lo, kohhran pawh a ni tho. In enkawlna a awm lo. Kohhran dan te chu a awm lutuk, chhiar rawh a tha lutuk, han hmang dawn teh a tih hleih theih loh vek mai ni. Inkawlna kha a awm lo alawm. Hruaitu nei lo ber am ang kan nia, awmzia tak chu. Mahse ti chung hian kan rilru hi a lo tha em mai a, Mizo chu ti hian kan la awm a ni. A sual fal eng eng emaw mak deuh hlek te, naupang pawngsual, kum tling lo pawngsual te pawh rapthlak deuh te an awm ve bawk a. Marawh chu tlangpuiah chuan maw kan rilru hi a la dik em mai a. Khawngaihna te hi kan la ngah khawp a, tin zah te hi kan la ngah a, chu chu kan hnam nun veng tur a ni reng a. Tah chuan le, fatu tur kan nia. Ruaichhenah pawh fatu te chuan a chan te puan chak tin fatu tur reng reng in thiam in ang kan ruat ngai lo. Engati nge Mizo thlarau lam chan Mizo thlarau zia hi a a hran nuai ngati nge ze hrang hrang a lo tlak nuai zel kan tih hian fatu tur a ni tlat a. Fatu tur chuan maw thiam in ang kan thlang ngai lo chawchhum tur pathum vel chawchhum thiam kan hriat hriat a check siam thiam buh chiar thiam bawngsa kan thiam chawchawni siam thiam alu bai thiam tih vel kan kat nuk a chung thiam in ang lo hlir chu kan han thawk ho ta kan fatu tlang a ni hi hriat reng tur a nia. Chutiang hi kan kohhran hrang hrang pawh hi kan nia, ngati nge kan tih lam a inang lo. Keinin missionary lam te kan lo buaipui em em a, UPC lam leh EKK chuan a rau lam ngawt an lo buaipui ve leh a, a salvation lam ten a riangvai hnuchhawn lam te kan lo ti ve leh ngar ngar bawk a, ngati nge kan buaipui inang loh kan tih chuan a pawimawh vek a. Pathian ram hi mi pakhat hian a thleng kim rual a ni lo va, kohhran pakhat ina a huap zawh rual hi a ni lo va. Chuvang chuan amah Pathian zawkin hrang hrang te min huap zo zawk a ni. Pathian chu fakin awm rawh se. Hmanah khan ka sawi tawh lawm tum khat chu kha Vaivakawna harhna kum zalawmna kan neih khan thu ka sawi ve hlauh mai kha. Tah khan ka sawi a nui dur dur a, ka sawi leh zing ta lem lo va. Lalpa, chutiang chuan ka sawi kha mini khan ka sawi a, nui dam deuh a. Lalpa kohhran reng reng hi enge awmzia aw ka tia ka buai ve a ni, ka mang ang a, ka tawngtai ve a, chuta a chhanna ka dawn chu a team khat vek alawm in ni tih kha a ni mai a, team khat, football team ang hi a ni mai. Football team pakhatah hian maw thiam inang lo, a hma lama tlan thiam te, a sir lama tlan thiam te, defence tur te, He goal goal veng tur te an ni ta nuai ta a, thiam in ang lo hle kha nia. Goal veng thin na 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 chu a hma ah tlan rawh tih tlat chi a ni lo a, chuvang chuan full back kan tia, stopper an tia, defence kan tia, ah defence tur te kha chu e nang ah a thlang ah tlan rawh, out ah tlan rawh, wing ah tlan rawh an tih chi a ni lo. Chutiang chiah chuan. Team khat alawm in nih le tih kha ka dawng ta a. Chuvang chuanin an nuih dar dar na pawh team khat vek alawm in ni an ti a, thiam a inang lo ni. Presbyterian hi chu defence ah kan awm tlangpui a, keini upa chu defence an nia nghet tlum mai a, UPC te hi thlang tlan an that ka ring a, an chak zau zau viau an nih hi, an pet goal thei phian mai thei a, chuvang chuan kan tlan te EKK te pawh chhak lam tlanah chuan an tha dawn chiang mai a, thiam a inang si lo va, chuvang chuan tunge ni striker a kan hman dawn ni, pawl chhuak te pawh hi pet goal thei zet zet hian lo tam mai thei a, an hmang leh mai a. Mahsela, ka ti a, an nui zat ber a kha chu. Mahse Lalpa team captain chu Presbyterian kan hau ang. Kan thu ber lo chuan keini chu kan tui lo zel ka ti a. Chu chu ni mai, tintih tur a ni lo. Chuan team khat vek kan nia, thawh ho tur a ni, cham tum tur a ni. Chuvang chu kan in an lo te, kan thiam in ang lo te, kan tuiram in ang lo te zawng zawng hi haw u, a tan ho dan i zawng zawk ang u. Chuvangin kan tawngtaina hnam inpumkhatna te, inlungrualna te awm theih nan kan tih kha a tak tak hi ni tiang u hmiang, thil hi i en rem ang u hmiang, thil inang lo hi a inkawp thei tih hi i en rem ang u hmiang, tui inang lo hi a thawh dun theih tih hi i en ang hmiang, zei inang lo hi kan thawk kawp thei tih pawh i en ang hmiang. Mihring chiah chu zei inang hi nia in awm ho thei lo zawk chu. Chuan Pathian thu chuan inang lo chu inkawp turin min tia. Chuvangin inang lo te pawh ngai ve kan tih kha. Chuvangin fatu te chu hei chu fatu ei tur a ni an tih pawn tumah an hnial ngam lo, an thik thei lo reng reng. Chuvangin fatu ei tur chuan a kawchhung te lubai te an lo dah hrang bik a, thik thei ni lo. Vantlang mipui chan loh kha fatu chuan an chang bik thin ang hian kan Kristian pui, kan ringtu unau pui hnam dang te chan loh hi kan hnamin kan chang thin a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. A kawchhung kan chang a nih chu tina nih chu bik a. Sap in an chang ve lo hei chu a kawchhung chu. A ti vel an chang an ni chuan hei a pawn lang Pathian tu pawn lang maw Pathian tu tak tak hi a ti te hi hei a tak vek a nia vawk ah pawh a thau te ti te vawk vek a nia maw an ni khu ti vel bawr an ni keini hi a kaw chhung vel der dual zawng zawng a nunna awm zawng zawng kha neitu hi kan nia a lung thleng in an ni khu chu thau ti vel an ni ang chu avang chuanin Pathianin min buatsaih a nih hi. Chuvang chuan inchhit reng reng lo ang aw. A kaw chhung chu tawp pawh kan tawp a, a rim te pawh kan rim chhen a chung hian a hlu a nia, a hlu ber lai a ni tih hi hriat tur a ni. Kaw chhung lam thil chu ril pakhat a chah pawn, lung pakhat kal pakhat a chhiat pawn maw a chhia a ni mai. Ti te heng ban duh te chu lo bung hawk mahse maw a ziaawm mai. Mahse, kal pakhat chhia pawh kaw chhung lam chu pawimawh tlat a nia. Chuan a kaw chhung chan kha kan chang ta keini hian an ni khi chu ban te pawn neng chu an pawimawh khawp mai. Chu chu hriat a pawimawh khawp mai. Chuvangin kan hnam mawhphurhna chu hei hi a lo ni ta a, chanchin tha kan hrilh a ngai. He hnam hmang hian Lalpa chu inhriattir a duh a, amah tluksan tawhtute kai harh leh tur te, amah la hre lote nena hriattir tur te, khawvel Pathian tluksan mek ten Lalpa kan Pathian chuan lo hriat thar leh nan he hnam hmang hian Lalpa chu inhriattir a duh a. Chuvang chuan mawhphurhna lian tak kan nei ni zawk. Intihtheihna lam a ni lo, hnam dang ten na an tih ve loh tur mawhphurhna kan nei bik kan hnamin. Hnam dangte aiin kan hah dawn tihna a ni zawk. Kan hah dawn avang pawn chan pawh kan chang tha reng ang. Chu chu a awmzia a nia. Chuvangin kan hnamin mawhphurhna kan nei. Chu chu hnam thuthlung chu mawhphurhna kan nei. A rah a lawh duh hun pawh pe thei ni a ngai. Rah chhuah tur hnam. A rah chhuah tur hnam tih te chu e Mizo bak, Mizo rilru bak hian a mil mang loin ka hria. Sap pawh kha hun laiin Lalpan anmahni kumpi nu rorelna leh thuneihna kha chanchin tha hrilhna hmanrua hmang a ni. Khawvelah maw ropui khawp mai mahse an chanchin tha hrilh dan kha a kim bik lo a, an sual vang pawh a ni lo a, a famkim a thleng lo hrim hrim a. Pathian ram chu a vawi khat mah hian a famkim ngai lo, a vawi hnihna tur a nia. Sap ho kha khawvel chanchin a hrilh lo hmasa aniang a, a bak chu keini hi kan ni tawh ang, keini kutah in awm ang. Chuvangin rah chhuah tur hnam tih pawh hi awmzia chu maw rah chhuah tih awmzia chu pe chhuak tur kha kan nia, kan ziah hi ni nghal a Mizo chu. Hei en ula, Pathian thu pawh ni lo, khawvelah pawh ni tho a, entir nan i nuamsam lo ta tawh thil i ei tang a, i ngeih na lutuk ang a, maw? I zep teuh lo, a tam thei ang ber i hrilh mai ang, i dat anga na ve piang kha i ve rawh tha lutuk asin te tianga kan ngaihtuah sak a ka la nei ka peng che te kan tia tikhan keimahnin thil tha kan hnena thil tha awm apiang midangin pek ve chang ve se ti ve se ti nghal zel lam kan nia. Bengali te chu chanchin rah chhuah tur hnam a ni lo chiang khawp a, khuthiang rilru khu ni lo hrim hrim. Mizo chu Pathian thu pawh maw keimahni tha kan tih deuh chu maw keimahni lam pawh ka ingaihsak hman lo, midang a hre ve lo zawk khan hre ve se kan ti nghal ringawt. Mahni inngaihtuah hman lek lo a midang ngaihtuah vat chi kan nia kan hnam chu hei hi rah chhuah tur hnam zia chu ni. Awmzia tak chu hei camp ah pawh khan kha in lo lut anga nangmahni rawn sawm ngang ngang a rawn sawm lut tute kha in camp chhuah meuh chuan in vei in vei nghal mai ang. Ha ka sual vang a ni lo, rah chhuah tur zia thil tha kan chan kha mi an chang ve lo ang tih hlauh zel na chu chu a ni zawk a, thil pawh ni vek damdawi pawh Mizo chu dam loh te hrehawm a ni aw min rawn kan tuah piang hian a a ngeih deuh hian rawn sawi thei zel a, a tha lutuk hian rawn ti zel bawk sia a min duhsak vang a ni bawk si ngawi te tha sin an rawn ti zel a kei pawh hei ka tia maw an ti zel a maw chu Bengal chu zin sen sawi duh tawp nang an ngawi reng mai keini chu kan chan that apiang midang chang ve se ti hnam kan nia. Ei leh in pawh ni tho tho. Pathian pawh hian maw kan hriat ang hre ve se ti char char mai kan nia. Mizo Pathian lam thu hriltu reng reng mahni ka ingaihtuah hman lo reng reng. Hatna lo thlen pawh khan fang rual te an tia maw fairel belah chhum tur eng za nge awm ti an ngaihtuah lo. A hre lo an kawm an an thenawm mi khan va ngaihtuah nghal zawk daih zel. Chu Mizo zia nia ropui tak a nia. Chuvangin kan hnam nge nge hi zawng a pui e. Chuvangin Lalpa Pathiana nei hnam kan nia, kan thinlungin Lalpa chu Pathianah kan thlang tawh. Chuvang chuan kan Mizo thinlunga lian ber chu Pathian a ni mai, dang awm thei tawh lo reng reng. A sual ber thinlungah pawh Pathian tho. Aw, inkhawm duh miah lo i tih tura pawh sual ber pawh en maw, a hlauh ber chu Pathian. Amah tawngtai ngai lo pawn maw, min tawngtai ru rawn ti leh tho mai ang. Hi a ti ngaihna a awm lo reng, Pathian te lo kan khawsa thei lo reng. Pathian hming lam loin Mizo thla muang thei lo. Hei tunah pawh vawiin chawlh ni a nia, sumo driver zawng zawng chuan rui leh deuh vek tawh ang a, motor pawh a sil zo hman mang lo a nia. Tichuanin naktuk zingah an han kal leh ang a, khawdaiah le tawngtai thei kan awm em an rawn chhe leh nghal mai. A ti lo tak tlan thei lo reng reng, Lalpa hming lam lo ti thei lo reng reng kan hnam chu. I a party tin pawh khan committee dawn se yma pawh tu pawh mi rel tur ringawt pawh mi chhiat dan tur ngaihtuah tur pawh ni se a a tir lama tawngtai nan hman lo pawn a Lalbiakna tal sawi la an ti leh lo a ti thei lo reng reng an awm chu Lalpa ni ve Lalpa char char kan thinlung hi maw a lian ber chu damlohna kan tawng a Lalpa lawn lian nghal mai ang i harsatna kan tawng a Lalpa tin vanneihna kan tawng a maw Lalpa thinlung a awm nghal mai ang. Kan thinlungah hian Pathian tih hi inziak tlat tawh a, a ti ngaihna awm lo reng reng. Nang pawh sualin awm tha duh lo hle mah la maw? Heti lai hian Lalpa Pathian kha tah hian reh thei miah lo kha a awm ang a, tuman hre lo che mahsela nangmah inhriang a ti khan hrehawm i ti ngawih ngawih reng mai ang a ti khan a ka Lalpa awm vang a nia. A, ka hmanhmawh tawh ka sawi chak tawh mai mai nih kha. Sawi tur a tam lutuk a, ka indaih lo. I a hranpa sawi leh hial chi zawk emaw ni? Umm. Chuvang chuan zel zawng zawng te pawh khan a khu zel te khu misual dan a nia tiraw? Zel a inlut chiang a tuk zing atang tawngtai inkhawm kal nghal ngai mai dawn nia. Mizoram zel ang hi awm lo hrim hrim khawvelah. Zel a lut thla chiang tawngtai inkhawm kal a ngai mai. Ni tina inkhawm ziah bawk emaw ti khuan hian thu hriltu zelah te khuan upa te an awm ve thlap mawle. A pui ania chu misual dah khawmna berah pawh khan Lalpa hming kha maw Lalpa Lalpa Kan hnam Pathian hming lam loin kan awm thei tawh lo reng reng. Chuti a nih rau rau chuan Lalpa thuthlung hi kan zawh law law loh chuan kal bo dawnin awm tha duh lo mai la maw a reh thei tawh si lo va. Kei pawh pui rui lai pawn Lalpa tho a ni mai. Tunah pawh han rui mah la maw? I chak chu lenkhawm zai te a ni mai ang. In in lamsang lenkhawmna kal te chak tlat mai ang. A pui lutuk kan hnam te zawng. Rui lai ber pawn Lalpa a ni tho tho. Kei pawh tum khat chu ka thusawi tur u lamah ka thusawi dawn a, tlaiah hian ruah sur cher cher bawk sia taxi hmanhmawh deuhin ka la a, ka taxi lak ber ber lah kha ruah sur bawk nen tlai tawh bawk nen ka lut kha nam nghal hak mai zu kha a zai a zai deuh rat rat reng mai a maw mi pawh kha ngaihsak lo min phur ve sia khawi kal dawn pawh ti lo reng reng a a kal ringawt mai a maw mahse a kal dik ve zel tho a nia kal chu a kal ve hrim hrim. Chuan thui vak kan chuan tawh deuh khan e ka pu hawi kal dawn kha tia i la kal dik zel e ka ti a, a kal that ta zel a. Chuan biakinn bulah khan i ka chhuk ang aw kan tih kha biakinn kan sawi rih kha maw mi rawn en ta deuh kawk mai ni. Chuan kei lah kha necktie nen khan ka lo awm sia chuan khumi biakinn bulah kan tih kha a ngawi ta vang vang mai a, kha ka inphur thla ta chuanin Kan thleng ta cheng cheng sawmriat chhunah khatiang zan tlaiah chuan za vel tur seng tur kha ka nia maw? Pawisa kan pe tur kha a ngai lo a ti ringawt a. Eng ti maw ka ti a, ngai lo a ti a. Kei lah khan ang lo em mai, heti chen chen kan inhmang a, kha ka tia zakang kha ka phawrh a, ka pe mai kha. Hei thinrim deuh mai hian min pe suh ka ti, kha ka pu min pek luih tum suh ka la chuang lo vang kha a rawn ti zawk ta mai a maw? Nga ti maw ka ti a, ai ka la dawn lo, min pek tum suh a ti a hei ti tak zet khan a rawn ti ta mai a, tah chuan nga ti maw ka ti a, a keini chu kan sual a, hei tiang vel hi kan nia maw, kan rawngbâwl ve theihna tawk a nih kha. Mizo hi chu va nuam mai mai tak e aw. Chuan kan han nui na ngawt na chung khan kha a sual a ni, zu in a ni. Mahse a thinlungah Pathian tana a tih ve theih nia hriatah chuan maw an pha ngai lo kan hnam, kan pha ngai lo reng reng. Tunah pawh hian ram thar biakin kan sa dawn inkhawm ngai lo zawng hnenah khawn ang tiin kan ngah vat ang. A inkhawm hi ui kum zawk mah mah alawm. An ni chu e, keini chu tiang hi kan nia e, inkhawm pawh inkhawm lo mahse a thawh tura min rawn tih te chuan keini te chu kan ti ve theih tawk a ni mai lawm an ti nghal mai an ni chuan. Kan hnam hi in enkawl thiam ila chuan maw a sual ber kan tih pawh kha tikhan chu Pathian tana kan ti ve theih tawk nia kan hriat leh Pathian mite kan puih ve theihna nia kan hriat tawkah khan kan ruih lai pawh kan pha ngai lo reng reng kan hnam hi. Tik tak chuan kan Kohhran in enkawl dan te leh Kristian nun kal dan hi e kan tui zawng hi a ni lo em a, mahse a tha si a, kan tui loh zawng ber pawh ni se tih tur a ni tih kan hriatna hian kan lungawi a, kan ti mai mai a ni zawk a. Chuvang chuan ngaihtuah na fimkhur taka kan sen a ngai tak zet a ni. Pathian thu kan zat tan malsawm rawh se. Tawngtai ang. Lalpa kan Pathian duh tak. Chanchin thain kan ram leh hnam mi chawi kan avang te. He hnam hi nangma pual tur atan i thutiam anga Lalpa i kaih harh zel avangin lawmthu kan sawi a ni. Hnam thuthlung kan tih chu hnam mawhphurhna a ni a. Hnam dang Kristian te hi Krista chuan kan unau an ni. Mahse an hnena thuthlung i pek ve loh kha keini min pe bik si a. Chuvangin mi dang Kristian te anga awm ringawt thei pawh kan ni lo. Mawhphurhna danglam nei kan ni tih min hriattir la, hnam thuthlungah khan min kai harh ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmin khawiin a kan dil e.